Hello guys, welcome back to my channel. Zanin chu ka thian tenen Indian BBQ wa kan valeng loka dinner ai torin amun hinwang tapani chu chuan heta hian ai tur te hi kan du zat kan ei thaya mi pakhata 799 kan pe a chuan kan du zat kan ei thaya ni chuan hei kan ei tur te an ron da a fish le prawn le chicken ania a main tur chu chuan hei hi meya kan emamo kan du zat kan ei thei chuan hei ama separa kon ei tur hi kimchi ania hei hi a side dish angani chuan hei hi potato rolls ania hei po hi tui lutu a chhungah hian cheese le spice chi hran hran a awma mase asa deuh theta mase tui lutu chuan hei hi chu ka hrelo a hming mix vegetable ang deuh ania vegetable chi hran hran a awm ani chu chuan hei ama separa kon ei hi fish ania mase a tui vak lo ka expect angin mase a nuam a chan chu bones a awm lowa chuan a next a karon ei hi prawns ania prawns chu tui ka ti lut tu a flavor zong nen tui lut tuk ani a hmun po hi a nuam mi pon tam lut tu chuan a next a karon ei le hi chicken wings ania hei po hi a tui tho ma se a tui ka ti pak lo a chan chu hei over burn amo ma se a tui ti mayang chuan hei ka ei zo che a hei ice cream dessert turin chocolate le vanilla ice cream ron ei le a hei po hi tui lut tu a chan chu hei a creamy lut tu kani chumo a flavor kha tui lut tu chuan hei ka thian ron lang zuai ni hi chuan hei ice cream ke ei zawa hei fruit the ka va ei le dona hei hi ice cream da na hmun ania chuan hei hi fruit po hi vak to lo chan chu a thlai to amo kan kal hian watermelon che om to a hei hi watermelon hi ke eya tui tu khati zong kha ni mei bye